Inkahna zawng zawng ah khan ka tel vek a si. A awl lutuk, common question, common question aw. Kap tih leh mah phung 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 tih kha a ni mai a. Ka van hre lo kum ruk a ni em? Chibai vek ule, Political Awareness chungchangah Public Quiz kan buatsaih dawn a, zirlaite leh thalaite politics ngaihventute tan a hlawkthlak hle turah kan ngai a ni. Vawiin hian Public Quiz kan nei a, chu chu khawi khawi department a mi nge ni? Mizo department. Mizoram hi kum 20 zet ram rambuai kha kan ni a, kum sangkhat 16 atanga sangkhat 86 thleng kha kha tah khanin Mizoram hi remna leh muanna a thlen na atan khanin tuin nge CM seat kha kian? Pualthan Hall ah an kian nge Pualthan Hall ah niin ka hria. E ok i ti dik e i thiam lutuk e chu chu i ti dik ve ve vangin pen hi kan Kan lawm lutuk e aw. Enge khawi khawi department a mi nge nih? Commerce department ania fifth semester. E e e awle awle. Ah Mizoram khi kum sawm kum 20 lai kha kan buai a, sangha zakua 66 atanga sangha zakua 86 thleng kha kan buai ta. Khatah khanin kan ramah remna leh muanna a thlenna atan khan CM seat kha tui in nge kian? Ka hre lo. Ri stop rawh, ri stop rawh, CM a CM pawh ni thin a, amah chu. Pu Laldenga a ni. A pawi deuh e, a pawi deuh e, Doctor Lalthanhawla aw, a pawi deuh e, awle awle. Kal theih tawh lo heta chuan ka lo kal dawn. Ai a ho lutuk, a ho lutuk, a har lo lutuk, a har lo lutuk. Khawi department a mi nge ni? Political science. E e e a nih chuan a hriat dawn khawp chu. Ok first question ah hianin Mizoram hi rambuai kum 20 lai kan ni a, kum 1966 atanga 1986 khatah khan Mizoram ah remna leh muanna a thlenna atang khanin tuin nge a CM seat kha kian? Ri stop rawh CM a ni thin. Ah A hre lo. Ok. Doctor Lalthanhawla aw. Second question atan Turial 60 megawatt hydel project hi tu sorkar laiin nge tih changtluna tu hawn nge? Eng sorkar? Congress niang. Awle awle a dik e kha kha i ti dik manah chuanin kan lawm lutuk e aw. Mizoram hi kum 20 zet ram buai kha kan ni ta. Kum 1966 atanga kum 1986 kha kan buai lai kha an ta. Kan ramah remna leh muanna thlenna atan tu in nge CM seat kha kian? A ka hre lo. Ri stop rawh. Risk ngeina pawh ka hre lo. Eh eh ok CM seat kan thu chu Pu Lalthanhawla Doctor Lalthanhawla a nia. Vawiin public quiz kan nei a maw? Mizoram ah khan Mizoram kha engti kum ah nge peace accord kan ziah ni ta aw? 1986 a ni ang. Eh awle anih chuanin Mizoram ah hianin remna leh muanna a thlenna tur khan tuin nge a CM seat kha kian? CMC. Aw tuin nge kian? Pu Laldenga a ni ang. A ni lo tlat Pu Thanhawla zawk a ni. Aw awle kan lawm lutuk e. Awle. Mizoram kha entik chhung nge rambuai kan nih kha? A chhung chu ka hre lo a, sam 66 kha buai tan a nia maw? A buai chhung chu a kum ka van hre lo. E awle awle kan lawm lutuk aw. Ka pu chibai thil kan lo zawt lawk thei che ngem? E Bawihte. Eng nge hming min hrilh thei ngem? Si Thangkhum a kha ni. E Si Thangkhum a maw? Awle, zawhna pakhatna atan Mizoram kha hun rei tak ram ram kha kan buai ta a, 1966 atanga 86 kha a ni ta. Chuanin khami hnuah khan Peace Accord kha sign a ni ta. Peace Accord sign lai kha tu sorkar lai nge? Peace Accord sign lai kha Lalthan haw la. E a va han dik em i va han hre em aw a nih chuanin tah khanin Lalthan haw la i tih awm che chu Congress in ti tihna ania nga tiraw awle awle. Inkahna zawng zawng han ka tel vek a si. Rambuai hmain mau a tam a, Sanghal khua enga rawh aw 59 ah a ni ang. Chutah chuan Chhiahtlangah ka pa in min phei pawih a maw? Chhiahtlangah chuan Mi chuan lal in an ti mai a, khawlai nuam lai takah in kan nei a, kan kawtah khan a zawl zau bawk a, ka pa hi sipai bang a ni a, tichuan volunteer an din ta a, chutah chuan ka pa hian. Lam te zirtir a, rifle lem te kan suih a, changin ramhnuaiah kan inkap a, khatiang reng reng kha kan nia. Inkap tih lemah phung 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 tih kha a ni mai a. Tum khat phei chu Thangzuala khan chu Thanga kha kan sergeant kha phung i thi i thi a ti a, chu Thanga mi fuh lo reng reng mi kah thil alawm a ti a, khatiang vela ramhnuaia lut a maw? A nih chuanin i tel ve tihna chuti lai zawng zawng chuan buai lai zawng zawng. A hau tak vang lai zawng zawng khan ram hnuai a awm. A nih chu a nih chu. Te kan ding tlai var thak thak thin. E a nih chu a nih chu. Ram leh hnam tan in lo bei nasa hle mai kan hawi i lo inchi bei ang ale. Kan kan lawm lutuk. Kan ram in fang hi ka lawm hle mai. Enge hming min hrilh thei ngem? Frankie a. Eh okay awle. Frankie i maw zawhna pakhatna atan Mizoram kha kum 20 chhung kha kan buai ta, sangha chakua 86 ah khan Peace Accord kha kan sign ta. Peace Accord sign lai khanin kha tu sorkar lai nge aw? Mnf a nia. A ni lo deuh Congress aw. Mizoram kha kum rei tak kha ram buai khan kan awm a, kum engzat chhung nge kan buai kha aw. Kum 20. E aw, hre lutuk. A nih chuanin remna leh muanna thlenna atang khanin tuin nge a CM seat kha kian? Aww. Pu Thena nen. Ni lo deuh hlek Pu Lalthanhawla awle kan lawm e aw kan lawm lutuk e. Enge i hming min hrilh thei nge? Lalruatsangi. E e e awle i maw Mizoram kha kum 20 lai kha kan buai a khatah khan peace accord kha sangha zakua 86 khan kan sign a khati lai kha khati lai kha tu sorkar lai nge? Ka hman chiang lo. Han ngaihtuah vang vang chin teh tu sorkar lai nge niang aw. Ka hre ka hre chiang tawh. Eh a chhanna chu Congress aw. A nih chuanin khatah khanin i tu in nge Mizoramah muanna leh remna a thlen nan khan tu in nge a CM seat kha kian. Eh aw Pu Lalthanhawla aw haw le. Mizoram kha ram ram buai kha kum engzat nge kan nih kan ram kha a buai. Ka van hre lo kum ruk a ni em ka chiang lo. Kum 20 aw chuanin sangha chakua 86 khan peace accord kha kan sign a khatah khanin tuin nge a CM seat kha kian. CM lar deuh. Pu Lalthanhawla. Aw a dik e kan lawm lutuk aw. Awle. Zawhna pakhatna atan Mizoram kha hun rei tak kha ram kan buai a, kha kha kum engzat chhung nge aw? Kum 20 vel chhung ni. I van han hre dik em kum 20 chiah chiah a nih chu. Chuanin 1986 khanin Peace Accord kha kan sign ta a, khatih lai kha tu sorkar lai nge aw? Lal Thanhawla a ni. E aw ni Congress sorkar lai kan lawm lutuk e a dik lutuk awle. Chibai ka pu thil kan lo zawt lawk thei che ngem? Zawhna pakhatna atan Mizoram kha rambuai khan kan awm kha a rei khawp mai a, kha kha kum engzat chhung nge rambuai kha kan nih aw? Umm ruk ruk kum li vel a ni. Kum li ni lo kum thum a nia. Aw ruk ruk a inchan kha a ni ta kum 20 chhung lai mai kha kan buai ta. Mizoramah khan Peace Accord kha engti kumah khan nge an ziah kha an sign kha? Aw 1986 ah. E awle awle a dik thlap mai va han thiam em em. A nih leh zawhna pahnih tanin Mizoramah khan remna leh muanna a thlenna atan khanin tu in nge a CM seat tur kha kian? Pu Lalthanhawla. E i va han thiam e aw kan lawm lutuk e aw. Khatah khan Peace Accord kha an sign ta a ni. Kha kha Peace Accord an sign kha kum 1986 a ni ta. Kha kha tu sorkar lai nge Mizoramah? Ui ka fan hre lo. U then a ni lo maw? A nih Central lamah khan tu sorkar lai nge niang aw? Ui ka bo tawp in Mizo hi. Rambuai kum kha kum 20 chhung a nia. Chuanin Peace Accord 1986 a an sign kha Mizoramah Congress sorkar lai a nia, Central lamah pawh Congress sorkar lai. Aw kan lawm e. Mizoram kha kum 20 lai kha ram kha kan buai ta. Tah khanin sangha zakua 80 khan Peace Accord kha kan kan sign ta. Peace Accord sign lai kha tu sorkar lai nge? Congress maw? Yes, a dik in van thiam em em. Eh. Peace Accord sorkar lai. Eh, okay, a pawi lo. Anih chuanin khatah khanin tu in nge Mizoramah remna leh muanna thlenna atan khan a CM seat kian? Amah kha CM ni tur a ni ta, mahsengin remna leh muanna a thlenna atang khan a CM seat kha Pu Laldenga kha a kian ta mai a, tunge a kiantu kha? Ka hre miah lo, Pu Laldenga chiah ka hria. Pu Lalthanhawla aw. I Mizorama Peace Accord an ziah kum kha engti kum nge aw? Eh, ka van hre mai lo ve aw. Anih chuanin sangha zariat, sangha zakua 86 a ni ta. Kha kha tu sorkar lai nge aw? Sangha zakua 86 maw? Riat ruk, riat ruk aw. Nih chuan eh, eh ka va hre mai lo ve chu pawh. Han ngaihtuah vang vang chin teh eh. Aw, Congress aw. Ka pu chibai thil kan lo zawt lawk thei che ngem? Zawt thei e. Awle, Mizoramah khan remna leh muanna a thlenna atana a CM seat kian kha tunge kha? Ngaihtuah vang vang chin teh. Pu Hawla. Aw, a dik tlat mai. Anih chuanin Mizoram kha kum engzat nge kan buai? Kum nga, kum li. Aw, sangha zakua 66 atanga riat ruk kha ania kum 20 kan buai. Aw, awle, kan lawm lutuk e aw. Mizoram hi kum 20 lai kha ram buai kha kan ni ta, sangha zakua 66 atanga sangha zakua 86 kha khatah khan Mizoramah rem remna leh muanna a thlenna atang khanin a CM seat kian kha tunge? Dok Doctor Lalhlupuia kha chhin chiah ta. A pawi lo pawi lo e Doctor Lalthanhawla i risk dik deuh em em avangin hei pen kan pe che. Ka lawm lutuk e. Khawi department ami nge ni? Economics. E e e awle awle. Mizoram hi kum 20 lai kha ram buai kha kan ni ta. Kum 1966 atanga 1986 kha kan buai ta. Khatah khan Mizoram remna leh muanna thlenna atan khanin i tu in nge CM seat kha kian? Laldenga nia. A dik loh deuh hlek a pawi lo e. Doctor Lathanhawla a nia. Mizoram hi kum 20 lai kha ram buai khan kan awm ta. 1966 atangin 1986 kha kan buai ta. Khati lai khanin Mizoramah remna leh muanna thlen nan khanin tu in nge a CM seat kha kian? Ka van hre lo ve chu pawh chu. Ristop rawh. CM ni thin. CM ni thin maw? Kum engzat kum engzat mai ti kha. Amah chu CM pawh vawi hnih thum lai ni tawh. Ka van hre lo ve. Eh okay a pui lo e Doctor Lalthanhawla. Van Chengpui kan run lai Van Chengpui kan inkah lai tak chuan Saphai lei leh tah te kan inkap bawk a, mi thawm mawl ber chhanin kan inkap chawt chawt mai. Khiti laia. Khawilai nge headquarter Chawi tlang a mi? Aw Chawi ah. Aw Chawi ah. Aw aw aw. Kan chuan Mizoram tlang ah te nen Aw ho in. Aw. Ni maw? Pu Laldenga pawh lo dam alawm. Aw. Khatah te chuan maw? A chhuk hlai em Pu Laldenga chu tah. Nga. A chhuk thla hman tawh em? Aw chhuk thla hman tawh e. Aw. Chuan. Aw maite kha daia kan inkah phei chuan tihian kawng hi a kual ta maw? Helam an vai ho in an kal a tihian a lang vek sia keini hetah hetah kan awm a tihian chutah chuan kan silai nei that pawl chu ulh bun phir te a ni mai a rifle pathum kan nei tel a manager hi tha pawn mahse lo tangkai khawp mai vai ho in tihian an kap a min en ngam lem lo va keini chuan heta tang khan. Helam ami kan hmu thei a, heta tang helam mi kan hmu thei a. Kan kah hlum aiin anmahni a kurung a zuang thla a, a thi an tam zawk. Aw. Khang te kha an sawi rap thlak a, kan kah vek a ni lo, anmahni an hlau a an zuang thla a ni kha. Helicopter in vawi thum an inphur. Kum 1966 February ni 28 atangin Mizoram chu a buai tan a. Thisen tam tak luangin nunna tam tak chan a ni a, kan hmeichhe tam tak ten pawngsual tawkin mi tam tak ramtui lei loin an awm phah a nih kha. Kristian ten Pathian chibei kan bukna hmun kan biakinah te chuan vai sipai ten riah buk sualin an awm chilh a. Vai sipai ten mnf ni a an rinhlelh apiang an man a, nasa taka sawisain nunna tam tak Mizo ten kan chan a ni. Khaw tam tak hal niin thifa hnuk chata kan lo sual chhuah leh neih thing lungkhawnga kan lo din kan in leh lo te ngei chu vai sipai ten halin mit khap kar lek chhungin mei va pah a chang a. Thosi leh vai hmete kara bianga thlan tui ruang chunga kan thlawh chhuah kan buh leh bal te chu hum theih a ni lo. Kan chhek in te chu an hal chak zawng tak a ni a, chaw atana Basharin a lo tul a, rilṭama kan thih lohna tawk tura an buhfai min pek te chu a hmuarin a rimtui lo hle a, kan ei lo thei si lo a nih kha. Nu in a fa tan hnute tui pek tur a nei lo va, hnute tui tamna tura ei tha beisei chi a ni chuang hek lo. Nausen chap rawl in patling beng a fan rawih rawih mai a ni. Kum tam tak chhunga thlamuang taka kan lo chen tawhna kan in leh lo. Mei vapa a chan rualin khaw dangah chhung leh khata belh tur awm miah lohna hmun sawikhawm kan ni. Feh tur te dai kawngkharah sepain lo en dikin chawfun ken an phal si lo. Kan duh ang pawhin hna kan thawk hlei thei lo a nih kha. A lehlamah mnf rammu te khan ei tur an mamawh ve tho si a, anmahni do zawnga awm chu thihna tho a ni. Retheihna in min tuam a, harsatna hian min kalsan ni a nei thei lo. Khatih laia Mizo mipui te kha tuboh leh do lung inkarah kan awm tak tak a, Hei hian kan thlarau nun pawh nasa takin a pawt hniam reng a ni. Hetih hun lai tluka hun thim leh hrehawm hi Zoram hian a la tuar ngai lo. A tir atanga a tawp thlengin remna leh muanna a awm theih nan Kohhran hruaitute chuan hma an la a, jail te pawh an tan phah nghe nghe a ni. Nimahsela, politics avanga buaina chu politics hmang lo chuan chinfel mai theih a ni lova, hun a ral a, Kum tam a liam a, kan beisei remna leh muanna chu a hla tulh tulh emaw tih tur a ni. Hetih lai hian Congress hotupa Pu Lalthanhawla chuan, Pasaltha Sai ram chhuakin Sai rawn hawn lo mah sela, Sakhi, Sazuk an rawn hawn a nih pawhin nunau hovin kawtchhuah kan lo hmuak ang a, A kaptu inah a lu kan tar ang, tiin Zoram mipuite mamawh ber remna leh muanna thlen tir a tum zia a tlangaupui thin a ni. Kum changka chakua 84 a lo her chhuak a, mla inthlanpui April ni 25 a neih a ni. He inthlanah hian Congress party chuan hnehna changin sorkarna a siam a. Nimahsela, hemi kum hian India ram Prime Minister Indira Gandhi chu kahhlum a nih avangin remna leh muanna atana inbiakna a kal tluang thei lo. Central lam hotuten mnf hnena rorelna pe lo hram turin helaia Congress hruaitute hmin an lo tum bawk. Nimahsela, Sailo Lunglian, Pu Hawla erawh chuan a ngaihdan sawhsawn a tum bo lo. Lungpui awmna hmunah chuan keini hi kan awm a nih phawt chuan minute khat pawh inngaihtuah khawtlai lovin kan kiang ang a la ti fan a ni. Chutia beidawng duh lo na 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 chuan Central lam chu a hmin chho ta zel a. Tichuan, inremna famkim nei turin June ni 30, 1986, Zan dar kua leh minute 15 ah Memorandum of Settlement, Peace Accord tia hriatlar chu India sorkar aiawh Home Secretary RD Pradhan, mnf President Pu Laldenga leh Pu Lalkhama IAS, Chief Secretary, Government of Mizoram te chuan an sign ta a ni. Congress Party in kum tam tak a lo va a vaipui tawh Zoram mipuite mamawh remna leh muanna chu Pu Lalthanhawla inpekna leh inhlanna avangin a lo awm ta a ni.